Tisa duhzawng chu Pathian dona a nih avangin chu chu Pathian danin a awm si lo va, awm pawh a awm thei bawk hek lo a ni. Chutichuan tisa awm te chuan Pathian an tilawm thei lo. Aw, tisa duhzawng chu tu dona nge kha? Pathian dona. Pathian dona. Tah tah hian han hre chiang ta ila, han sawi chiang deuh ta ila, Pathian dona hi kan lak a neih a ni lo a, awm sa a lo ni. A duh loh zawng duh tlatna te a lo ni kha. A duh zawng duhpui leh der si loh te. Tisa duh zawng chu Pathian dona a ni. Chuan tisa awm te chuan tung an tih lawm thei lo. Kha kha taksa a lo ni lo. A lo ni kha. Taksa awm te chuan a ti lo, tisa awm te chuan a ti a. Ka thlarau chuan mihring chu kum khuai la bei fo lo ang, anni pawh chu tisa an ni si a. A tih hi a nalh em em a ni. Kum khua pawn tisa dan hi a thlarau thei tawh lo. Arpui chuan Varak lo huai thei mah se a huai ar thei lo. A huai ar theihna tura tangkai anga lam zawng zawng pawn chei bawl mah ila, a hriatthiam mai em? A ke kar te chep thla vek mah ila, a tui chen duhna thinlung kan chep thla pha lo ang a, a tui chenna ke zawk kan hrem mai mai dawn a ni. Chuvangin he mihring tih la theih vak vak te, tih danglam vak vak te tha awm fuin lang mah se, Tlukna avanga tisa dan hi a reh thei tawh lo a lo ni e. Chu tisa dan chuan a tum tel loin Pathian dona a thlen tlat mai ni. Chuan Pathian e tisa dan a awm te chuan Pathian an tilawm thei lo a ti a. Pathian tilawm tura tan lak a sawt lo tih lam hi sawi ila fiah mai ang chu. Tan la thei tawk an awm tawh lo, tan la peih kan awm lo ni loin kan tan lak a sawt lo a ni tih hi a hriat a. Han ti leh lawk ila mawl deuh taka sawi ka ching a kei hi. Mahni pawh an ngawl reng a, han tawngtai lai la la ten mitthla nan lo deuh mai hmuh chan an nei ve em? Aw Lalpa, ka kain aw Lalpa lam fuh lai pawh a ni lo deuh lo kawm pe tlat chi khi kan nei a ni. Mitchhing tak si fiah taka hmuh theih khi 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 taksa ni lo tisa kan hria mai em? A ni a. Bible en reng chu pawh len daih theih chang kan nei ni. Isaiah ziak chhiar chhiar si a, va len lai lawk chang kan nei a. Khang zawng zawng te ka taksa lo tisa dan a lo ni a. Biakinah pulpit a thusawitu ka en ran chung pawh a mak deuh kan lo suam tawh a, kan lo len chhan daih pawh hi taksa kan vak chhuak lo a lo ni kha. Tisa dan hi a awm bet thei miah lo, Pathian dona. Tisa dan chuan Pathian do, Pathian a do tlat a, chu Pathian danin awm pawh awm thei lo a ni. Tisa awm te chuan Pathian tilawm thei lo a ti tawp mai. Chuvang ka thlarau chuan mihring chu kum khuan a bei fo lo ang, anni pawh chu tisa ni si a. Tawng dang thiam zawk te sawi danah chuan thlarau mi a hruai leh tum chuan tluk tawh thu tawh nu mihring tisa dan a ni. Engti kawng man thlarau hruai leh tum chu ka bei kum khua tawh dawn lo. A chungah in theihna ka chhuah kum khua tawh lo ang e, hruai thlarau mi a lo ni tawh lo. Tihna daih kha lo niin. Chuvang Isua'n tisa piang a piang enge kha? Tisa a ti a fiah phawt a ni. Nukadama pianthar huphurh berna chu a luh theih tawh lohna a ni a, a nu pumah a len tawh lohna a ni a. Isuan a huphurh sak erawh chu tisa lana piang tawh i ni a, a fiah mai em? Ti thlarau thei tawh lo a tihna a lo ni. Chuvang kan beidawng ru chur chur pawh hi awm e. In awi zawng amaw kan sawi deuh tiang. Pathian thu tak ngaihnawm ti tak ngaithla tur chuan beidawn deuh pawh a ngai ve nia. Mi pawh tha chuang leh nen ti mai mai ten ngaihnawm an ti phal a. Piangthar lo ro ro pawh hi Pathian thua kal kan tum dan a inchen miah lo. Rah dik thlap thlap tum kan awm a, a tum an tha chuang ngei lo ti mai mai an awm a ni. Chuvang mi bawrhsawm tir a ni doctor ngai nge nge a rawn kha tih hi Pathian thu a ni. Mi zawng zawng tan ziak mahse mi zawng zawng tan a thlum kher lo Pathian thu hi. Tih te pawi a sawi deuh a tha tlat mai. In awih zawng a ni lo pawn kan sawi tho ang a. Dinhmun che em em a ding ve tawh si tui hal miah lo te hi a awm thei em? Awm thei tlat mai a ni. Kan hmu chawk a nia. Chutih lai a nei nung ve tak anga lang si tui hal vawn vawn te a awm thei tlat. Chuvang Pathian chuan a van buai theih te pawh ka ti hial a kei chuan pawimawh ve tak a ni lai te hi. Taksa zawn a ri thei em em anga lang van buai laina a delh beh ve em em tui hal chawm miah lo. A tisa thinlungin a neih beh tlat tih pawhin a awm a ni. Tih hi Pathian thu a ni a. Tisa duhzawng chu Pathian dona a ni. Duhzawng a neih zawng zawng hi Pathian dona a ni a. Khawnge Pathian kan do te tih a ngai lo. A ni mai em? Zep miah lo chuan kan duhzawng hian rawn mi do deuh ber mai. Chu chu Pathian thu a ni. Pathian do turin ṭan lak a ngai lo a, ka duhzawng hian a do tlat. Su aw a tih lamah kan rilru a khar va viau a, ro aw a tih lamah a tawmim leh tlat si. A che thei lo. Nangmah in hmangaih angin i veng te pawh in hmangaih tur a ni tih te hi a tawi fen fawn na a a tih theih lo reng. Ar chaw han pe ila kan tisa mi zel a awm nang mai. Mi ar vawm mi ar kan ti lai hian Pathian kan ring lo pawh an chuang lo. Chuvang tisa dan tisa duh zawng chu Pathian do na a ni. A rawn huai zawk ngawt phei chu rilru a na tlat. An theleng dawr dawr mai a ni. Ka pakhat ti lo sawi a, mi ar ar pawh hian rilru a thei a ti lo. Mi ar zawh chuan an inthlahrung ve deuh a ti. Mi ar han tir an dak vat. Min vawm leh dawt dawt tiah tlat. Chuvang kan lo tisa dan hi ar pawh an thei ve tlat mai. Hmangaihna kan nei lo a ni lo a, kan neih hmangaih kan huap pha lo a ni. Hmelma phei chu a ram lutuk tlat. Tisa dan, tisa duh zawng chu Pathian dona a ni a, Pathian danin awm pawh awm thei lo. Chuvang tisa awm chuan Pathian an tilawm thei lo a ni. A ti tawp mai a ni. Kan thu mai mai pawh hi thu mai mai thei lo kan kawl chiang em mai. An lo mi kha. Va vak lawk tak hian an haw leh a. Ziaktu leh Pharisai ber vel te u inchung tute, Pudina te, Mohuri te, Zira te chu sawmah pakhat in pe thin a, dan thu pawimawh zawk felna te, khawngaihna te, rinawmna te chu in ngaihthah si thin. Nimahsela chung chu sin in tih tur ni, a dang te chu tih thulh chuang lovin, nangni hruaitu mitdel tho si thupaia sahawng sei lem si thin te u. Lehkha ziaktu leh Pharisai ber vel te u inchung tute, No leh thleng pawn lam in sil fai a, a chhung erawh chu hlep rukna leh insum lohna in a khat si a. Nang Pharisai mitdel no leh thleng chhung lam chu sil fai hmasa rawh, a pawn lam pawh lo fai theihna turin. Lehkha ziaktu leh Pharisai ber vel deuh inchung a pek e, thlan hnawih var pawn lam mawi tak a lang, a chhung lam erawh chu mitte ruh te leh bawlhhlawh tinreng a khat ang te chu in ni in ni asin. Nangni pawh chutiang takin pawn lamah chuan mihring mitpuiin fel takin In lang thin a, inchhung lam ah erawh chuan ver vekna leh sualna in inkhat si a. Nangni lehkha ziaktu leh Pharisai ver vek te u inchung a pik e. Zawlnei ho thlan in in sa a, mifel thlan te pawh in chei mawi a. Kan pu te dam lai khan lo awm ve mai la, zawlnei te thisen an chhuahna ah chuan kan tel ve lo ang in ti thin. Chuti chuan zawlnei ho thattu te fa in ni tih in inhriat tir a ni. In pu te tehthawng chu ti tan nghal mai rawh u. Rul te u, rul thah te u, Gehenna rorelna chu engtin nge in pumpelh thei ang? Umm. Helai a rawn sawi dan diat diat te hi mawi em mai. Pudina party Mohori zira sawma pakhat in pe. Sawma pakhat pe chu Pathian ring te a nih ring lo te. Pathian an ring nge ring lo? Ring. A nih chuan ring nge tha ring lo? A nih leh eng te u a ti nge kha? Rul te u, rul thlah te u a ti a ni. Rul thlah te u a tih kha zu dawr a mi te nge an nih? Biakinn a awm mek te. Ee, a tlangpui zu dawrah nge sawm pakhat pek biakinn ah? A ti kha sawi la, a fiah mah mah na. Biakinn ah a tlangpui zu dawrah sawm pakhat kan pe chiang ngai lo. A dawhkan pawn biakinn ah kan pe tlangpui a mahse rul thlah te u a va ti tlat mai a ni. Chu chu nia, khawiah nge i awm i taksa kha thupui lo, engin nge nei che a nem kha? Tih te thupui dawn a ni tlat mai a. Ram ar pawh kan hawn a, inah kan hul a, ram ar min tihsak tho lo mi? Aw, chu ram ar chu a khuang nia kan ti a. A khuanna hmunah nge kan koh a nih laiin a nih laiin kan koh tho tho. Chuvangin an awmna hmun kha biakinn mah ni se, eng deuh a ti nge kha? Tin sawi lawk teh mu, ṭan lak a sawt em? Eng nge ni tho tho? Chuvang rul ṭha deuh kan awm a, rul sual deuh an awm dawn a lo ni a. Saw pakhat pek chu ṭha em? Ṭha em? An leh tumah thil ṭha ti reng a tia tih kha. Pek nge ṭha pek lo? Eu. An pek lohna ah nge dem an pe chungin an pe chunga dem tlat a ni. Michina kan hriat pak a sawi kha. A thlen in Peter in kum 70 chuang lai min cheng kawlh lo hip sak a. A hip sak na rilru chu tha ve tho em. Mahse kan hriat pak an cheng kawlh ah nge en a hip tu ah. Chuvang kan saw pakhat ah nge buai a pe tu ah. In fiah mai em? Hetah hian ram in Lalpan rul a hmuh tlat. Hetah hian rul a hmuh kiau a nih chu. Chuvangin thil tah kan ti thei a ni, min ti mah se, Bible chuan rul a ni a ti mai. A dik em? Kan tih nge pawimawh zawk kan nih? Kan thil tih ai kan nihna a pawimawh zawk a lawm i? Tih kha Bible Kristian te Bible hlutna a ni. Heti mai a kan tih kan tih loh chuan e, kan bo zo ta ngial dawn kan ram hi. Thil tha tia ka intlan siak a, enge a nih min ka in en si lo. Ka thlen pan pu ro ta chhuak nul tuk a maw, ei phawt la ti chuan i kham lo leh ka him zel dawn nia tia a bel ka hnuk hnai sawk ve. Tunlai tha chuan a petu tan tlei viau an awm i, mahse an pek chhan an rul teuh a ti tlat si a ni. A fiah tak mai. Chuvangin enge i tih min ti lo, enge i nun min ti a ni. Tih te pawh chu a pawimawh dawn mang e. Zu dawrah ngei thut biakinah tih vel a buai lo a lawm ni. A tlangpuiin biakinah sawma pakhat kan pe ni. Mahse rul te u a ti a, an pek kim zia pawh a sawi a ni em? Pek kim nge tha pek kim loh? Pek kim. Mahse in ti tha ti nge rul te u? Nangni ti loh le. Thosi thli fai a. Sanghawng sei lem si thin te u. An thlit fai teh teh lung nen a ni em? Eng en lem leh si? Sanghawng sei. A sawi tawt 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 mai ang. Sual anga lang a taka va tih tur lakah chuan kan tlanchhiat nge tam ve mai. Mahse sual duhna thinlung lianpui lakah kan tlanchhe thei em? Thei tlat lo. A fiah a ni. Michina ka sawi kha i awi zawng emaw? Hemi in atang hian beidawng em em in Pathian zawngin ka chhuak a, ka va chhuahna lamah chauh pawh awm lo, ka chhuah sarah pawhin awm a ni. A ni ang kha. Khawi kipa lo nge awm? Chutiang chein an teh, an thil tih ah mai ni lo va, an thli fai chu tho si lek ni mah se, an thinlung chu sanghawng sei ang a lo ni. Tho si thli fai tih chu la lem loh sawi nan lo ni. La lo mi. La lem loh tho si thli fai thei mah ila. I lem sa sanghawng sei lian pui ka awm tlat chuan a tangkai chuang lo. A tia tih sual lakah tlan si thei mah la. Ngaihtuahna thinlung sual lian pui in kawl ve em? Kawl ve em? Biakinn ah pawh leng lo in nei ve em? Nei a ni. A lian kher mai. A vak a vak a. A vak satliah pawh lo, a va pal mak thei em em mai a. A va a va ti zawk zawk a ni. A lo let leh lawk ka ti khan. Ka thianpa la sawi a uar lutuk a ni phei chuan thenkhat te phei chu Lalpan malsawm rawh se tih khan an hak tawk a ni. Chutiang vel vel ve chu awm theih tlat a ni. Tisa dan hi thlum leh chi pawn lo. A la duh tawk lo a, no leh thleng pawn a min sil thin a ti leh a. No chhungah intur kan thli hlauh a ni em? A pawn sil chu a fai vum ang a, a chhung a fai pha lo ang. A feh tlat mai. Chu chauh pawn lo, thleng pawn lam kan sil ang a, a chhung a fai leh lo ang. Fai vung si ten awm tho si a awm theih. Kan pawn lam lang thei taksa ah chuan zu lakah te, engkim lakah te kan tlan chhe thei ni mai thei. Mahse kan thinlung chhiatna bawk tak atan kha chu a fai pha chuang lo ve. Fai tak si, tenawm tho si, i Paihte ram ah pastor min hruai alawm vawikhat chu kan zir gospel team in henge thiam lian pui hian hrui an nih chuan tah khan chaw kan ei za vek a ni. Chaw kan ei kham a tikhan ui a lo kal a, a liak hlup hlup a, bang an tum daih a, tlaiah kha mi bawk kha silnawn lo khan an ti leh a. A hrehawmna chu a nau ek pawh kha a liak lai kan hmu vek a ni. A liak fai vek a nau ek pawh chu tihian a thleng pawh a rawn liak leh a. Kan thleng kha tuin an sil ngai miah lo nia. An liah fai tir a, an tum tawp a, tlaiah an ti leh tawp a, a laiah chawp leh khan a sirah chuan ai a ti. E, ka thianpa phei chu a che thei miah lo. A cher kawk kawk mai ni. A mak zia a harsa lutuk e, a fai hluau bawk si. A che ve fum ti mai ila maw, a sen hlung mai a, mahse a thianghlim chuang lo reng e. Eng pawh ni sela, no leh thleng pawn lam i sil thin a ti a, Lal Isua sawi a mawi em em. Kan pawn lam lang thei chu kan thluak finna avang pawn kan thian fihlim deuh thei. Mahse ka chhunga tlukna Eden huana vawhchhiatna thinlung sual kha a vai pa tlat lo. Ṭan lak a sawt lo. Ṭan kan la thei lo a ni lo, kan ṭan lak in a thleng thui lo em tih hi Isua min hmuhsak a. Thlan hnawih a sawi leh a, hei chu fiah chu fiah a ni. Thlan te chu va kal ila, thianghlim deuh leh thianghlim lo deuh te pawh awm chuk ve a ni. Rethei deuh thlan ai chuan hausa deuh thlan a mawi tlangpui a lo ni. Mahse a thianghlim zawk thlan tur a awm em? Awm lo. Thlu tawh Adama thlah te mah ni ila mawi leh mawi lo chu kan awm ve a ni. A ni em? Mahse kan chhung la thlan ti thlantu kan thinlung hi a fai pha tlat lo. A chiang em em mai a ni. Lal Isua e mawl deuh mai thusawi a ching a nia, ka hriat loh hi lo hlau em em a ni. Tehkhin thu changkang vak lo hian hmang fo a ni. No leh thleng te chu rethei tan pawh hausa tan pawh nitin hman an lo mi kha. Kan hmu ve reng a nitin kan hmang a ni mai a. A pawn lam ka sil leh thin a, a chhung lam fai chung si lo. Chaw pawh a chhung an lo mi kan khawrh tlat thleng chhungah a pawn lam sil a fai chung lo. He thlan pawh hi a pawn lam an hnawih mai la, a chhung an lo mi mitthi kan phum tlat. Thlan ti thlan tu tak kha kan hnawih pha lo reng reng. Lal Isua sawi a van chiang tak e aw ka ti thin a. Heta tang hi chuan tan lak a sawt lo ve. Danglam thei lo nge kan tih kha? Danglam thei lo thinlung sual. Sawma pakhat a pe thei a, a petu danglam pa em? Pa lo. No leh thleng a pawl mai sim thei a, a chhung a fai zo chaw lo. A tekin tute a mawl teh tawh na a, kan nitin hman mai hi a hmang mai a ni. Kan hriat lo hi a lo hlauhawm mang e aw, thahnem vat lo ngai dawn lal Isu hian mi nan chi kah a nuih thu rel hian ziak miah lo in chuai bulah hian lal Isu a nui ta tih a nui hawk hawk ngai lo nge nia aw ka ti. A rawn kal a mihring te hian a thaw kan ti dik hle ni ka ring. An ni lang lamin an lo dawr a a nem kha an inchhung rilru en daih si a ni. Chuvangin thlan te chu hnawih var mah ila Heng te pawh silfai leh hnawihvai a la inang chiah lo a nia. Silfai chu bal lakah a niam kha. Hnawihvai chu awm dan pangngai aia mawi sawi nan. Mi pangngai ve tak kan awm a kan chhun la fai chuang lo. An fem. Mi pangngai aia ropui kan awm leh mahse kan chhun la fai chuang lo. Tih na lam a nih chu. Silfai leh hnawih hi a dang lo reng reng. Silfai chu a nihna lang tura silfai a lo ni kha. Pawn lam lang thei zawng zawng silfai a ni a. Hnawih var erawh chu a nih dan phung aia mawi chei a ni. Kan mi zet an ang fuk lo khawvelah, kan khawsak duh dan an vek lo. Mahse min luahtu thinlung a chhe vek a niam kha. Chu Pathian thu a lo ni reng mai. Ani chuan thu awi nge tangkai awi lo. Sawi bawk chu. Thu awi nge tangkai awi lo. Engtin maw? Thu an awi loh na nge hauh an awi chungin an awi chungin thu awi ai tha lo awm leh em a lo awm em awm thei tawh lo thu awi hi a tha ber a mahse ai tha se tu hre lo mah ila a tha ber lo chu nen chu lang lam an ti dik vek a mahse Isuan an thil tih a dem lo in an nih a man ta tlat mai ni Pathian thu ni. Tichuan hetah pawh mi thu awih an rawn lang leh a ni. Marka bung sarih chang 17 ah khan Lal Isua chu ei sawmtu a nei a, tin ti lawk teh u le, kut sil loin chaw a ei a. A sawmtu Farisai chuan a rilruin he mi hi chawheh mi a nih hi a ti a. Engtin nge chaw ei tak mai kha? Kut sil lo chaw ei mai si a ni. Kut sil lo a khatia chaw ei mai kha a sawmtu a hmang ang a, e he mi chaw he mi a nih hi a ti a. Mahse Lal Isuan a sawmtu pa enin lawmi kut a lo sil loh luih tih a fiah tlat mai a ni. Farisai ni tlat a, lang thei a Pathian thu anga ti pawl ang lawm he ho kha. Aw, Farisai ni tlat avang khan lang thei a thianghlimna tlangah Isua zui a. Mahse Isuan a sawmtu pa mi zir hriat kut a sil lo lui ngat a ni tih a fiah tlat mai. Chung te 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 pawh chuan ngaihtuah lah Lal Isua hian thu tak an ziak dawn phawt chuan ze khel pawh hleh miah lo a ni. Thu tak an ziak dawn phawt chuan hauh pawh a hau mai. Sakhaw hruaitute rul deuh han tih te chu rinawm ve deuh tu chu. Pa pakhat pawh a chhiar a chhiar a, Khen ve tlak chu lo ni ve tho tho ni. Tumah zai nei si. Chuai a sawm tu pawh hau vik. A buai thla ve ni. Tumah hmai za nei miah lo. Mahse Prem te nen thurin zir siak tu Pusa ai tanga khan a ziak a. Thu tak an hriat theihna tur kawngah hian Isua aia mi koh sen an awm lo a, hmangaihna chuan a khum an awm lo a ni. A mawi ka ti tak tak a ni. Pathian thu tak an hriat theihna tur a nih phawt chuan anmahni dar tu kha dim miah lo nih chu an fiah mai em? Kut sil lo chuan a ni sawm dan lah mi changkang sawmin a sawm si. Sakhaw mi tak sawmin a sawm a ni kut pawh sil lo vek bar mai si a. Chawhmeh mi a nih hi a ti a. Chulai tak chuan e eng pawh ka lut chu pumpui a ka hla a. Thiang leh thiang lo awm an lawm i kha eiah khan thiang leh thiang lo awm tlat avang khan a sawi tum tak chu en teh Farisai, tuna ka kut a ka ei zawng hi pumpui lut chi a ni e. A fiam? Mihring ti bawlhhlawh tu chu pumpui a lut ngai lo, thinlung atanga lo chhuak a ni. Vawksa te hi Bible ah ei phal miah lo chaichim te nen kan hmu kuau a, mahse tu vawksa ei mai an thinlung a lut tih a la awm lo hrim. An vawksa mai an thinlung a lut an buai khawp mai tih hi a awm thei tlat lo. Kan ei kan in chuan pumpui lam a pan a, dai lenna inah a chhuak leh mai a. Sual lo chhuak zawng zawng chu pumpui atanga lo chhuak ve lo thung. Hetiang thliar teh u. Thinlung tha lo chu Pathian pawn a siam tha thei lo. Pumpui na erawh chu doctor pawn hlawhtling thin. A fiah mai em? Pumpui tha lo chu doctor pawn a la enkawl thei a, thinlung tha lo chu Lalpa pawh a beidawng hmak. Ti atang hian a fiah a ni. Ka lut chu thinlungah lut lovin pumah a luh zawk avangin mi ti bawlhhlawh thei lo. Kha mi ti bawlhhlawh thei lo zawng chi hi lo kan lo serh vel a nia kha. Kan lo serh kan lo serh lo vel hi. Kan nei kan in zawng zawng hi pumpui lut chi a ni a. Pumpui chuan ek inah daikhat inah a ti chhuak leh vek a, awmzia nei pha lo. Suahsualna zawng zawng hi chu thinlung atang vek a lo chhuak ve thung a ni. Chuvangin vawksa leh thinlung te kha te hmel kawp thei ni lo. Ka ei ka inah hian sual a awm lo a, a eitu thinlung a lo sual sa a ti a ni. Chu chu thenkhatin ka a lut chuan zu pawh pawi hlei nem an ti leh a. Lal Isua sawi tum tak chu i zu in avang khan i sual a ni lo a, zu dawk i zu zawk i duhna thinlung kha sual a ni. I fiah mai em? Thei tui pangai aia zu kan duhna thinlung kha Isua a sawi tum. Tin, Pathian thu daih a lo ni a, eng pawh ka lu chu pumpui a ta a, dai leh nana pawi chhuan a awm. Thiang leh thiang lo vel hi a thiang lo zawk pawh ei la, pumpui ah bawk, a thiang zawk pawh ei la, pumpui ah bawk. Sual erawh chu thinlung atang daih a ni. Thinlung ah hian tawrh ule. Ngaihtuahna sual te, tualthahna te, rukrukna te, duamna te, tihsihna te, chapona te, inngaihna te, turna te, atna te a lo chhuak a ni zawk. Chu ngei chuan mihring a ti bawlhhlawh thin. Thil tha kan hriat zawk pawh ti mah ila a fiah mai em? Thinlung a danglam pha lo a ni. Tha lo a la zang lang zawk chu pawh tlansan vek mah ila thinlung a that zawng lo. Thil tha a riat ka hriat zawng zawng ka tiin a titu mi ti tha lo ang chiah hian thil tha lo anga lang zawng zawng pawh tlansan mah ila ka thinlung a that zawng lo. Hei Pathian thu a lo ni. Kut sil lo a chaw ei chuan engmah min ti bawlhhlawh thei lo. Pathian ngaihsak leh sak lo lama lo enna kha lo ni awm e. Mahse Bible thu tum tak chu kan ei kan in i sual awmna lo ni lo. Vawksa pawh a phal lo tih chu kan hre chiang. Vawksa ei te chai chim sa ei te an boral rual ang a ti. Kan thianpa'n ka inhnial nasa ti. Thingtlang khua kan nia Chris e khua ka hawng a, tui khur an bual ka tum a kan khawpa lo inbual a, kumin chu Good Friday hlim takin hmang ang aw ka va ti kher a, a lo duh lo nasa lutuk a tia lawm. Seven day khan lo ni kher kher. Good Friday vel Bible ah pawh awm lo e, a awm mah ti peih hlei lo chauh a, tui ti hrep mai a ti. Ah, chutiang tin sen Bible awm zawng zawng in ti peih a mi ka ti ve thung a, peih e kan ti vek, kan ti vek ka ti. Ani chuan lawng sir ding lamah nen in deng tawh e. Ti ve tlat mai. Bible a awm ngei kha ni tlat mai maw. Thil pakhat hi a ur a, chutiang mai mai ni loh chu. Lo sir ding lamah len deng loh hi Petera nih kha tih keini min ti ve rel rei nen. Chutia keini min ti lo tih zel te chuan Bible ah kan khaw leh ka thawn khaw mai awm. Kan chanchin awm miah rei ban. Ka ti ve ti ta chuan Aizawl ah ka lo kal leh a, mi um zui a tia lam a lungawi thei lo. Sap tawng thiam a rawn luai sap Bible nen ka thlen a min chhui lut a. En teh en teh mahni ti lah kha vawk sa ei leh chaichim sa ei chuan boral rual ang a tih hi. A nunna tisen chawpin ei suh a tih hi mi ti vak vak mai a ti. Kei ka ti lo che Isaia na tih hi, kei ka ti lo che Bible na tih hi a ti pung pung mai a. Sap tawng Bible thleng khan rawn ti vel a. A re re tunlai mi thiamin vawksa te ei tlak an ngai hlei nen. Rei tak pawh chhum ila thi thei lo rannung mul din der che zet zet te awm asin a ti. Khatah ka ṭar ṭha ve tlat mai ti. Mul din der che zet zet te hi rei tak dik pawh thi thei lo a awm e a tih chiah khan i ti dik lutuk. Keini thinlung pawh Pathian thu in hmai tak a chhum a. Tun thleng a la thi thei. A la a la che zet zet reng a nih hi. Ka ti tlat mai a, a rawn hruai a kha hmin ta tlat mai a ti. E, i thianpa sawi dan hi dik zawk mai. Vawk tak taka awm chu taksa hriselna khawih thei a nia kha. Kan thinlung vawk erawh chuan Seol pawh min pan tir thei tlat tih hi Lal Isua sawi tum a ni reng reng. In awih thiam ang em aw? Fapa tan bo pawh vawk chaw a pe a, a nia kha. A pa nen a inthen vang lai tak a ni. Tunah pawh khan thinlung chaw duh zawngin pe zel ila Pathian hnenah ka inthen vat mai ang. Chawheh tak a lo nei hi miten awm ber a lo ni. A chaw duh zawng chu Pathian dawhna zel a ni. A lo fiah chak. Chuvang kan ei kan in chu ka lut mai mai a ni. Amaherawh chu inhriat ka duh em chu ei suh ei rawh tih pawh zawm thlap thlap tawh chu Pathian ring tawh ten ni. A ni em? Mahse an ring chung khan rul teh u. A lo mi kha? An ri fan fan a ni. Jakob a sawi fiah a ni. Pathian pakhat chauh awm tih ring a ni maw i ti tha e, ramhuai te pawn an ring asin. A ti mai a. An rin loh vanga ramhuai a ni lo, an ring chungin an ramhuai la dam lo a ni. Chu chu a lo fiah em chu ramhuai tak tak kha va min thla lo la, kei leh nang pawn Pathian kan ring a, kan zia zawng zawng a ramhuai zia tlat a ni. Isik chapo dep leh hlem leh te hi tlang va sial zawng zawng te hi Pathian zia ai chuan ramhuai zia an hnaih daih zawk a ni ang kha. Kan rin avanga bo mai chi a ni em? Ni mi. Chutia nih chuan tih nge sawt tih loh. Pa pakhatin hetia ka chawl kha min rawn hnaih fut fut a ni. Kei chu ka thi tep tawh a ni. Engtin nge awm a? Ka ring nasa lutuk a. Engtin nge ni na ka ti. Ka thaw lo vel a. Ring nasa ka lo tum lutuk a, a lo thaw lo ngut ngut vel lo. Mahse chu ka thi tep a ni. A awm thei tlat mai ni. Kan rin vak a manin engmah kan ni chuang lo. Eng ang pawn ring ila misual Pathian ring a nia kha. Kan ring thei lo an ti min ti mai thei. Kan ring thei lo chu kan ti lo a nia. Kan ring thei a kan rinna thinlung hi kan rin nen a indawm tlat a ni. A nia kha. Tisa duh zawng chu rawh u le. Pathian do na nia vangin. Pathian danin a awm thei lo a ni. Tisa mite chuan Pathian ti lawm thei lo. Pathian do kha ka duh vang pawh lo awm tawp aniang kha. Suaw tih lampanga tui tlat hi ka nei a ni. Raw tih lama hlawhchham tlat hi ka nei bawk. Chuvang tisa awm thei Pathian ti lawm thei lo. Tisa duh zawng chu Pathian do na nia vangin a tih hi kan thlan ni lo a kan neih a ni. Pathian ka ring chung pawhin a duh lo zawng duh chung lawmin ka rin mai mai aniang kha. Chuvang danglam chi ka lo ni lo. Ka danglam thei chu ka pawn lam lang thei a nia kha. Hei zawng hi chu ka sil fai thei. Mahse ka chhungril bawhchhiat a thinlung a fai pha lo ve tih hi Pathian thu. Chi dik tak hmangin grep tha tak ka phun che a, engtizian in leta ka tan grep suang a lo chang ta nge i nih? Chingalin insilin sahbawn tam tak hmang mah la i khawlohna te chu ka mitbuah a lang tho a ni tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Aw, chi dik tak hmangin grep tha tak ka phun che a ti a. Engtizia in let a ka tan ka rel suak ka lo chang ta nge ti a ni. A suak tih hi fiah dan dang a awm leh zual em aw. Mahse Lalpa a sawi dan hi chi dik tak chu hmang siam lo me phun ni khan min siam ni khan an tui ngat in lo min siam. Mahse a suak min ti ta nih chu. Chuvangin i Mizo tawng hian a ti fiah ve mang aw ka ti a, suak hi duah tak pawh awm thei a ni. A nia kha, thlai zawng sawi ila duah deuh pawh awm thei a ni. Mahse a takah a chang thei tlat lo a ni. Kan lan danah Adama siam nia mi kha kan la ang reng a, kan chhungril lo chu suak ta tlat a ni tih na lam a nih chu. Ang si ni si lo khan lo mi suak, ang lo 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 hi a suak ngai lo. Ang si ni si lo kan nei tlat a ni. A nia kha, hmangaihna pawh kan nei, mahse hmelma thin em? Hmelma chu sawi lo, mahni angin veng te hmangaih thei em? A tak, Pathian thu tak ka ti tei en ro a man hlau tuk. Pathian thu tak chauh en ro mi kan lem zia ti fiah pha. Kan han tak tlang tak tak chu kan tak ve thap a nia. Kan lem zia ti fiah tu chu Pathian thu chauh a ni. Nangmah in hmangaih veng te hmangaih rawh a ti a, ka neih hmangaihna lem zia fiah thap mai ni. Ar fawh pek pawh dawl lo a nia kha. Chir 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 tih pawh dawl miah lo. Mi ar fawh pawh dawl mai. Ka ka lo ni lek a. Thlamuanna pawh kan nei mahse eng thlamuan te. Mi zat pawh ka sawi kha. Eng a kan hlauh loh thim a kan hlauh awm thin em kha. Chutiang chuan thlamuanna dikna thlamuanna suak suak a ni. Tirau u. Hlimna kan neih pawh suak a ni. A lo thleng a zir hlim mai mai nia hi chu a suak vek. Chuvang hmaita kan neih pawh a suak a ni. Chi dik tak hmangin grep tha tak ka phun che a, engti zen ve tak ka tan grep suak kha a lo chang ta ngei ni a ti a. Ka sawi dawr dawr mai tiang. Kei hi ti lawk teh u le. Grep hrui tak tak ka ni. Hrui tak tak chu tunge ni kha? Isua chauh a lo ni reng mai. Tak tak sawi hian e, a zam lam a sawi lo, a suak a sawi lai, a suak a ti mual pho ni. A suak a lo awm tawh ti hai lang a nih chu. He grep hrui tak tak ka ni a ti chuan a suak a lo awm tawh. Eng ang pawn inti tak mah la, Isua i ni tlat lo. An hria mai em? I suak hlim hlim. Tak tak kan inti thei chu Isua chauh a ni. Mahse hlui tak takin a sawi tum chu a suak vek kan lo ni ta. Isua chauh hlui tak kan inti thei a awm e. An hria mai em? Chuvang ka sawi zawt zawt mai te, a suak ti tak pei apiang kan buai rei dawn a ni. An ti tak nasa mai a. Lamka ah thla thum lai ka cham a, ka hawnin kan ṭhian pawm rawn tlaw lawm. A sawi nasa tuk a nih chuan i va mualpho ve a va tia, mualpho lem nang ka ti. Kei chu enteh Hall ah thu ka sawi a maw? Kan bang vanla kan sa, sakei bak nei ha hum angin hlauh tur reng reng kan hre ngai lo tia kan sa ve a, kan tu teh ul nen hlauh tur reng reng kan hre ngai lo kan ti leh chiah kha inhnuaiah thil a rawn puak pup kan bawk chup hlauh tur reng reng kan hre ngai lo ti si kha e ro a van sa chup a. An speaker ber kha kawng phek a chhuk vat a, bawk thut mai. Mahse, Helram nala chuan fimkhur a, a rawn tlan chho a, Hlau suh, hlau suh. Hel silai in hlei nem, mi pakhatin a thil ken a tih pawh palh va ni kha. A rawn ti mai chu, tu mai zai thei ka ram tawh lo. Ka inbeng phur phur a, kan haw zawng. An hla reng pawsi kha a inkalh ve chiang. Sakei bak nei ha hum angin hlauh tur reng reng kan hre ngai lo. En teu kan nei hi a suak chiang em a, en hian kha a hun taka ding chhuak zo lo tha muan la. Sipai ba pa phei chu a inpuang tawp mai nia fiah vel tuk. Kan hotu pan ral lula e an silai kap thiam lu an tan a, nangin a thil a kan khai mai chu en teh ro a, i sawi ang chiah khan chhun en ah chuan ka thiante karin ka khai tih pawh ka hre lo, ka nui ve hauh hauh a. Zana duty na kha khai zel a ngai se ti. Eh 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 Pathian chu ka lo thlamuanpui pha lo lutuk. Pathian ah chuan ka thian te kha lo ka lo thlamuanpui a. Chhun eng te lo ka lo thlamuanpui a ti tawp mai ni chuan. Saw tianga duty a mahni chuan lubung khai reng mai chu. Khaw hian hnem lo ber. A chiang tak mai ni. Chi dik tak mangin direct tha tak ka phun che a niang kha. Engtizia a ti leh teng. In le ta. Ka tan ka let suak a. Lo chang ta ngei ni. Ching alin in silin. Sahbawn tam tak hmang mah la. I khawlohna chu. Ka mit hmuhah chuan a lang tho a ni. Ai, tam tak hmang mah la ti kher kher lo a ni. Tam tak a ti chu nasa takin inchhir mah la, ti nen kha sawi khawp ta ila. A fiah mai em? I sual tam tak avang khan nasa takin inchhirin tap mah la, i khawlohna chu a fai chuang lo a tih na a ni. Ching al leh sahbawn a ti chu fiah chu fiah a ni. Ching al leh sahbawn tam tak hmang mah la, i khawlohna chu ka mit hmuhah chuan lang tho a ni. Ching al leh sahbawn chu bar tawh bar tawh sil fai nan lo a ni. Mahse a fai zo em? Fai zo lo. Kan thluak hian na in kan sual tawh chu pawi a ti pha a lo ni. Mahse kan that pui em? Pui lo. Chuteh rih chuan i sawikhawm lawk teh u a. Ka sim e tih hi a dik tak tak em? A dik tak tak em? Sil loh vanga fai lo nge ni sil chungin? Sil chungin tih lam a lawm e kawh hi. A kha kawk chat mai ni. Inchhir loh vanga sual leh kan ni lo, inchhir chung kan sual leh thin a ni. Tih hi a chiang em mai. Chingal leh sahbawn tam tak hmang mah la. Hmanlai pa deuh phei kha chu kha chingal a lu suk an ngaihthlat tlat kha. Fai huai hre tlat a ni. Mahse, a sawi tum tak chu Baal tawh silfai nan sahbawn leh chingal tangkai mah se, tih tawh sual pawi tih danah ka chhiat leh thahrem tangkai mah se, sual tiin au chhuak vawng vawng mai la ka fai tak tak lo ve. A ni ang kha, ka tih sual pawi ka ti pha, ka nih sualin a thatpui pha miah lo. Tiin Pathian an tawp. Bible chuan hrilh chu min hrilh chiang a ni. Ching al leh sah dawn. A suak hi hrilh chiah vang hrilh chiah lo ni lo. A suak chu vur chi nge tih rem chi? I sawi lawk teh ang. A suak hi vur chi nge tih rem chi? Tih rem lo lo chi a lo ni kha. Tih rem lo lo chi a lo ni. Kan Bible hi a ril mang e aw ka ti thin. Kan thil tih ruat hi a buaipui miah lo. Kan nih sual atanga rawn chhui zel mai. Mi zawng zawng in ti leh lawk tur le. Thil an ti sual tawh ve. Pathian ropuiin an chang zo ta lo. Hei te pawh hi zanah chuan sawi deuh ka duh mang e. Mi zawng zawng in thil an ti sual tawh vek, Pathian ropuiin an chang zo ta lo tih chuan kan sualna kan ngaihtuah biakin meidil kan lu rual ang a. A ni em? Pathian chuan a ropuina kan chan tur kha lawm in a lo tih ve tlat mai in kan thlir dai a dang vek lo a nia. Suala ka thluk ve leh min hren dan tur kha Pathian rilru kam ber tu a ni mai lo va, a ropuina kan chan tur kha a ni. A hria mai em? Mi zawng zawng thil an ti sual vek dawn a ti nge tawh vek? Tawh vek a tih te hi piang lo pawh huah vek an lawm i. Khawiah nge kan tihsual tawh vek kan ti Adama ah khan a lawm. Mahse thil tihsual tawh vekin in unau mana nihsual ah kan lo tan vek a ni ang kha. Chuvang mi zawng zawng thil kan tihsual tawh vek Pathian ropuiin an chang zo ta lo tih a pawi a ni e. Hremna lam kha Bible ah a lang lo kan ti lo va, Pathian rilru a lang lian ber ve pakhat chu a ropuina kan chan tur hi a ni. Pawi a lo ti em em a ni. A ropuina ṭawm atana siam kan lo ni tih a fiah ta tlat mai chu mak deuh mai a ni Bible hi. Leh bung 13 Jeremiah en leh ila. Ethiopia mi hangin a bul a ti danglamin Pite in a zia thup thei em ni? Chuti nih chuan nangni thil sual tih ching thin te pawhin thil tha in ti thei ang chu. He a fiah chu fiah thlawh thlawh teh. Ethiopia mi hangin a bul a ti danglamin Keite in engtia tih kha a zia thup thei em ni? A ti a nih chu. A zia thup thei lo. A zia tih kha e, a sa seh hman zia khi lo ti lo. Bible ah en ula tawng dangah chuan a tial khi daih ta lo ni. A tial te lo ti danglam thei miah lo va. Chu chu lawm hmanah lunglei kan kal tum in pakhatin hetia kan haw tawh thingpui hang khat inkhawm kha a rawn lut a. E zan chu pu ro ka ti buai duh che tia enge min ti buai duh dan e i thusawi ngaihnawm ka tih thin tel nen ka huat zawng tak i sawi leh thin a ti ka nei huat zawng tak ka sawi thin chu ka tia engmah kan ti tak tak thei lo i ti leh thin a a ti tlat mai engmah kan ti tak tak thei lo i tih leh thin hi ka haw tlat a tia e enge tih theih reng reng ka tia. A, chutia tih te chuanin thing te pawh kan lo zai ve nasa a, a ti rit chu. Khan tun hma a thing an lo zai vel te khan mitthla lo lang a ni. Khatiang kha engmah ti thei lo tur khan a phang tlat lo. Tah chuan ka sawi pui a, Sai hnathawk i hmu tawh ngai em ka ti a, hmu e. A chak i ti em? Aw chak e. Khi ti khawp khian sai hnathawk a chak a, mahse sakhia chang turin phut la an hlawhtling angem ka ti a. A harh tawp mai nih chu. He hlawhtling lo ve. A va chiang tak ve le a ti a. Sai chu thinluang hlang atan leh motor a hnuk tur chuan, motor a hlang tur chuan a man tlak ber a kan ngaih ni. Mahse chuti khawpa tharui chak chu sakhia chan dan a tangkai chawng lo. Hrutawh mihring hi thla al pawh a lawn mai aniang kha. Tuifinriat ah pawh khawpui a din mai a ni. Mahse a theih miah lo chu Pathian hma a fel thei tlat lo. Kha ka lo kar sawi ka tia a la veng thup mai a ni. Aw a ti a, ka ti a sawi mai ula. A enge chu a chhan chet nia ka pa kha hmu. A ti a ka ti a sawi mai ula aw a kan sawi mai a, i hre thei lo aniang, i sawi lo aniang a ti tlat. Ka sawi duh em chu keite pawh hi a tlan chak hle lo mi. Keite hi sakhi um nan te, sak hnalh um nan te a tlan chak fe na a, mahse chuti khawpa tha hrui tam chu a tial thleng nan a tangkai tlat lo. A fiah mai em? Engmah kan ti thei lo tih nan ti em em thil thenkhat ten. Mahse Pathian mah kan fel thei lo a ni e, a ni mai em? Tih khan sawi tur a ni. A tak takah chuan amah avangin ti lawk tawh le. Kan nung, kan che, kan awm a ni. Amah avang kan nung chauh nge kan che bawk? Kan che bawk alawm i. Amah avang kan nung, kan che, kan awm a ni. Thenkhat chuan chaw nawm khawrh vek tawh dawhkanah. Engkim an rawn chhawp vek tawh, bar chu ti ve lam a ni. An la ti ta tal a ni. Mahse enteh, chawtui hnai tak chhawp sia bar tawh miah lo an tam mang e. Hriat mai em? Zeng tlat an tam mang e. Ei thei lo an tam mang e, bar chawt chawt an tam mang e. An duh loh vang nge an duh chungin amah avang kan nung enge kha kan che kan awm a ni. Thenkhat ten na an la ti leh zel a, chuan kan lut deuh lawk ang e. He Pathian thu hi a mak dan chu Adama pawh Lalpan savun kawr a pek ni khan a ban a ti phar leh nen, Lalpan a ti phar leh nen, amah a phar ve ngai te an awm tlat a ni. Mahse, naute kawr ha peih lo, haraw haraw kan tia, a ban kan tih phar chawp khi ni lo Adama chu. Saruak nih hreh, saruak nih, saruak a awm kha hrehawm a ti em ai. A fiah mai em? Chuvangin phar kha a hmanah a hmang thar lo vang. Saruak awm avang lo mai bik rup vak kha. Chuvang a phar la kha ama tih tur lam mak angin lang mahse phar hlawh a lo ni lo. Hak tir tu tur leh hak tur kawr a neih ni chuan a lawm dawn mang e. A fiah mai em? Tih te hi Pathian thu lam daih. Khatiang te an chhiar thleng lo nge aniang aw ka ti thin a ni. Pathian in Adama pawh savun kawr a pek ni khan a ban chu a lo phar ve ngai lo. Naupang nuar hmang tak mai ban pawh phar duh lo kan hak tir chawt chawt ang khian an ngaih ber pawh a ni mai thei. Mahse Adama chuan saruak a awm kha thih hlen a hleh tawh aniang kha tih te Pathian thu atang an hmu lo a ni mai thei. Amah avang kan nung chauh a ni lo a kan che aniang kha kan awm a ni. Keite pawh khi sakhi um nan chuan tha a ngah lutuk. Mahse a zia thlen nan a lo tangkai miah lo. Ethiopia mi pawh hausa pui pui an awm ve ang chu. Mahse Ethiopia khi an piang an hang nge hang san an piang? Hang san an piang a ni le. Hang san pian khi an thlan a ni em? Ni em? Khawloh na ding ka awm a engtin a tih kha subject tu khan sual in min pai. Sual a pai te kan thlan nge kan nih phung reng. Chuvang Ethiopia mi hang hi a thlan nge a nih phung. A pian avang a hang nge hang turin a piang. Kha kha ni tlat alawm a lawm i kha hang sar a piang daih tawh. Bible chu a chhui chu min chhui ril mang e aw ti rawh u. A ti khawp a Michael Jackson a kha hausa a nia midum a nih kan hre reng a. Theihtawpin damdawi hmangin a vun a thlak a, pawi tak chu vun natna lamah a man chat mai a, a thih ni thleng khan. Chu aila pawi zawk chu a thi thla ah an hang tlat zel. A chi a van pha lo Michael a kha. A hria mai em? A chu chu ka hruak hian chuan ka pawn lam chu a sawi danglam a, ka chhungril thinlung tak chu engmah hian a ti danglam pha lo. Ethiopia mi hangin a vun danglamin Kei te na zia thuk thiam mi chutia nih chuan tilo le. Nang ni thil sual ti ching thin te pawhin thil tha an ti thei ang chu. A ring nge ring chiah lo? A A rin zia nge sawi a rin loh zia? A rin loh zia sawi a ni. A rin loh zia sawi lo ni reng. Zopat te ule. Bung 11. Chang 12. Ram saben tung no. Mihring a pian hunah. Mi lei lo chuan. Hriatna nei chauh a. Kha tika thil ni thei lo lam a sawi. A nei chauh a tia kan nei dawn a ni lo a. Ram saben tung no mihring a pian hunah. In fiam ve, kan harh chhuak ve dawn chauh. Chuti chuan mahni harh chhuak zo ka ram tawh lo sia sawi nan lo mi? A kha sawi hle lo. Ethiopia mi hangin a kut han lamin kei te na zia thuk thei mi? Chutia nih chuan nangni misual te pawn thil tan ti thei ang chu. Chu kan ti ve thei ni. Kan tia. Awai tuin ai za thlak tlat. A sawi tu ai pawn ka zak te chu. Bible an keu ve lo nge nge o. Khatia thil chak kan ti thei kha Pathian min pawm zel nih chuan kawl pawh an tling ve. Kristian nia ngai em? Ngai mai lo, vai pawh an tling lutuk. Keini thil tha tih chu a lo pawn lang em mai. Vai sakhaw mi tak tak, kawl sakhaw mi tak tak chu an lo tlan thuk em mai. Tak tak kan pha leh lawih si lo. Kan tha ve thei ti sia tha si lo te ka hmuh zawng tak e chu. Kan fel ve thei ti fel duh der bawk si lo. Awmzia nei lo. Bible chuan Ethiopia mi hang a tih chu pian hma hang tawh a lawm e sawi duh. Kei te na zia thup thei em ni? Sakhi um nan te, sangal um nan te chuan a rei lo te chauh hun a hmang zel rei hian. Mahse a tial then nan a tha tam tak hi a hmang thei chuang miah lo angin. Mihring tlu tawh mai la thla a lawn theihna pawh a la nei a, rocket chak pui pui lo lian pui pui a siam thei a. A theih miah lo chu a thinlung tih thianghlim an fiah mai em? A fai thei tlat lo mang tih a sawi tum na daih in a tia tih chian ang e. Thil thei lo kul kual in kuma kan zak chuang lem hlei lo a, kan thil hi kan la ti ve pang pang. Heng atang te chuan harh ve hawk chu hun mang ka ti a. Kan fel theih tak tak a nih chuan Lalpa tiang an ziak miah lo ang. Pathian thu a fiah mai a ni. Zopa tura u le. Bung 15, chang 14, chang 16. Fel tur chuan mihring hi enge ni? Thianghlim tur chuan hmeichhe hi enge ni? Fel hi enge ni tih thil vei zawk thlak sawi nan lo a ni. I fel thei i ti maw? Mihring i ni em min tia nih chu a fiah mai em? Mihring i nih chhung chuan i fel lo ang tia ni. Thianghlim tur chuan ti leh teh ang. Hmeichhe hrin hi enge ni? Ka thianghlim thei ti maw? I nu kha hmeichhia ni em? Min ti mai in hmeichhe hrin i nih chhung chu. I nu kha pu chu mi a a nih loh chhung chuan i thianghlim dawn lo. Tawp mai ni. Thianghlim tur chuan hmeichhe rin a ngei ni. Fel tur chuan mihring a ngei ni. Kha kha Mizo tawng upa kal dan a ni. Takah chuan tawng hlun a nei a ni. Fel tur chuan mihring hi beisei kan bo a ni tih na a ni. A fiah mai em? Thianghlim tur chuan nu chhul chhuak hi a hlawhchham a ni. A tihna daih in i nu kha hmeichhia nih chhung chuan i thianghlim dawn lo. A tihna daih a ni a. Keite chu chak eng thei mah sela, a saseh tum um nan chak mah se, ama tial thlen nan a tangkai zo lo angin, hlutawh mihring an theihna sang tak khawvel a nei mah se, pa hma ding tlak awm chuang lo ve. A fiah mai em? Chingal leh sahbawn tam tak hmang angin ka chhela thliatna chu rum thin tawh mah sela, hetah rum vawng vawng thin mah se, ka mize sual tak a fai pha chuang lo. Rum leh turin ka rum a ni mai. Ngaihdam dil leh turin ka dil a ni mai. A ni mai em kha? Ka dil tawh kei chu ngaihdam dil leh a ngai lo kan ti ngai em? Ngai lo kan ti thei tlat lo. Kan dil lohna lamah tal khan dil leh a ngai tho. Pathian thu a ni. Kan thian pan buhhawp fun tum ang a nia hetiang hi. Hui lohna lamah pian a liam a tia. Sim lohna lamah piang kha kan sual zel. Kil khat sim bala kil dangah a nem kha. Buhhawp fun tum a A ti a ni. Chuan tawng kha ni ber mai. Thinlung i ti reh loh le. Thil zawng zawng aiin bum hmang ber silai let der a ni. Tu nge hrethiam thei ang? Silai let han tih te chu a chhe chiang awm mang e. Tu nge hrethiam thei ang a ti leh nghal bum hmang a ti a. Mi a va bum chauh lo, mahni pawh min bum a ni. Hausak em em chang te nei ve em? An ngaihtuah motor han neih lawk vel. Khua lo var awm leh si lo. Khi khi a nei awm ve nia. Pa pakhat in zan lama ka motor dah na hian bawm rang chhiat a lo awm mai mai a. A mutil dawn in motor dah ziah tur an tual vel a. Mahse a tukah chuan bawm rang chhiat te a lo awm ve. Milar tak in ni tir te awm em kha? Bum hmang ber. Mi min tih tel nge keimahni? Keimahni a lo rawn ti. Mi hming thang em em te a inti ni vel a, kai leh tuman min lo hre leh thei si. Awmzia nei thu min bum min bum mai nei hian mite thil ka pe vel a, pek awm tak a nih nia ka dawn loh chuan na ti leh a, midang in min vel lo ka thil tih pawh khan min bum. E e kei leh min kan ti reng. An ni ve. Va that khang lang lo ila chuan na pawh an ti miah nang. Kan va that khang lan kha lawm min lo ven leh thin. A ni deuh em? Thil zawng zawng ai bum hmang ber. Che fe nge che lai le? A che awm em em. A che lai le thak kan bum hmang ber a ni. A awm mai mai a duh lai duh lai ti hausa vel, a duh lai ti hmeltha, a duh lai ti lar vel mai mai a. Mahse, a nihpui tak tak tha miah lo, ka lo kha piang mai mai chu kan lo ni e, a ti a ni. Ezekiel-a bu 36 hi hei chu ka chhiar chhiar a ngai tlat ka sawi thei lo. Aw. Thinlung thar ka pe ang cheu a, inchhungah thlarau thar ka dah ang, intisa ta thinlung lung ang a sak chu ka la bo ang a. Thinlung tisa ang a nem ka pe zawk ang che u. Aw, lung anga sak a ti a ni. A fiah mang e aw. Lungpuiah hian tui leh ila a pial zel alawm i kha. A lut thei der lo nia, a pial zel a hul thuai thuai ang hian ka thinlung pawh hman ta thu thu tha a dawng thin a. Mahse a vawng thei em? A vawng thei tlat lo. A nunpui zo lo rel e. A pial zel a pial zel a ni. Michina kan thianpa thusawi kha awi thiam a tha. Vawksa eng lo hmul dil dil te che zet zet thi thei lo ai mah ten awm chu kan thinlung a thi thei thawt lo. Engmah hian ti thi zo lo reng reng. Pathian thu tha tak pawh ngaithla se a lut thei lo. A nia kha. A vawng thei lo. A va tha em ve aw ti si hian a vawng thei lo reng. A that pui pha lo ti la fiah ang chu. Ber mai a. Lung ang in a sak tlat a lo ni. Kan sim tawhna zawnah pawh sim zel a ngai. A nia kha. Kan ngaih dam dil na tawn zawnah pawh ngaidam dil zel a ngai. Chuvangin lung ang in a sak tih nen chian ni lo, lak bo lo lo thiam lo chan tir a ngai. Chuan a thar pek min tiam a ni zawk. Pathian thu a lo ni. Eng ang pawn tang ila tan a awm lo. Sawi deuh mai ila, he Pathian thu hre chiang tak tak tur chuan e, mahni pawl mang an deuh phat phat ve ngai lo. E e e, eng tia tia ka awm leh thin chu le tia. Mahni pawh in san ruh ve a, ngai awh thei chuang si lo. Tum sang si, tin sang chuang si lo te. Ka mi mun a tlei chuang si lo te tan a fiah hma deuh. Tak tak ah chuan mi pawh chuan eng e ti mai mai tan chuan a thlum pawh a thlum tha lo. He Pathian tu hi do pawh awm ka tia, do tlak la a ni bawk. Ka thiam lo tan chuan. A hre fuh tan erawh chuan a thlum thlawt a ni. Ruah sawm te doctor an ngai a, doctor chu thu vung mahse dam lo ka rawn tlat loh chuan Lawmi kha an thu vung thlawn mai ang. Mai a. Mi na sual hriat tlat lo chuan Pathian tu tha mahse a thlawn tlat. A chiang em em mai ni. Tluk chhiat na hi a na chauh lo, a na tak tak lo ni. Kan chhia chauh pawh lo kan chhe lai let dek lo ni a. Kan tha hriat ang chuan tha tal ila chuan zia awm a. A tha te sia kan tha lo tlat te hi a mak an thlak a ni. Tawngtai thupa kan chawi thu a tlem a, hrelo zawr phei chuan lo an hlan an sual zawng zawng te. Mahse sual zawng zawng hi hlan ila lo pawm ta mai se kan fai puar tawng chu. Han amen rual hi a lo kim leh biai. Sual man enge tih kha a haw ber tu hnenah kan lo han hlan. Bible hi en ve thin teh u, thuthlung luia pawh tharah pawh sual hlan tak hi a awm miah lo. Sual tan an hlan chu sawisel bo chat chat a ni. A liam kha. Misual eng emaw tana an hlan re re sawisel kha a inhlan thei lo. Sawisel bo lai tak khan hlan zel. Chuta tam chuan misual hleh khuin a awm thei. A sual tak khan hlan ngai lo hrim hrim. Lalpa ka sual zawzawng ka rawn hlan e rawn ti mai rawh tih a ti tih chin lo. Sual man thi na tia haw ber tu nen an min lo beng hrep lo min lo nok hrep lo kei ka be dong lo der tu ka mo tun ma ka hlan ve thin lo na ve deuh hlek a huan kan nei tlai thin don ka tlan sai kan ka va tawng tai chiam a ka ti der pawh lo ka trai ve tak tak thin a mahse han haw ila kan kim leh vekin ka duh lo zawng zawng nen khan kan kim fai vek chuvangin ti ngaihna awm lo in hlan thianghlim theih ni lo sual hlan hi a awmin awm lo hrim hrim Bible ah thuthlung hlui ang deuh mai awm chu thil an hlan a misual tan an hlan reng reng kha sual ve bawk leh sawisel kai ve bawk an hlan thei lo reng reng misual tan erawh chuan thil an hlan kan fiam mai em misual tan chu thil an hlan a misual a aiah thil an hlan thin a mahse an hlan tak kha chu a tha lai tak zel a ni Bible a pawm tak lo sawisel kai reng reng chu tiro le Pathian hnenah hla tur a ni lo pawm a ni dawn si lova Leviticus khan a khat tuk ang kha kha I thil rawn hlan rere inthawina chi sawisel kai rere a ke sei hlei emaw, a hmul kah chik nuk emaw, a sil awng emaw, a ruh kel dam le emaw pakhat mah hlan suh. Sawisel kai hlan chu ka pawm dawn chuang lo tlei. Sawisel bo thak zawk hi rawn lalpan lo pawm. Nan fiah mai em? Keini ka sual zawng zawng ka rawn hlan e tih te chu min lo nawp hrep lo hi kan vang a ni ber mai. Hi Pathian thu a lo ni. Engti pawh man theih lo. Engmah lo kan lo ni. Lalpa ka tawpna tur leh ka dam chin tur chu engtin nge ni tih mi hriat tir la, ka der dep zia hi mi hriat tir ang che. Ngaite ka dam chhung hi kut phah bawk lekin i siam a, ka kum hi mithuah chuan engmah tham a ni lo va, mitin hi an that lai ber pawhin an pumin engmah lo mai an ni. Mitin hi hlimawngin an leng tak meuh a, an buai thawn tak meuh thin a ni. Ro a khawl khawm thin a, khawmtu tur a hre si lo. Lalpa, ka tawpna tur leh ka dam chin tur hi engtinge tih mi hriat tir la. Kan tawp vek dawn tih kan hre ringawt a, kan tawpna tur kan hre thei lo. A niam kha, khawiah nge khawvel hi ka chhuahsan dawn kan hre miah lo a ni. Aizawlah hian nge damdawi inah nge kan hre thiam em? Relah nge lawngah nge ka thih dawn kan hre tlat lo. Hei te pawh a lo lu lutuk mawle. Lalpa, ka tawp dawn tih chu ka hria tihna ang a nih chu. Ka tawpna tur leh ka dang chin tur ka hre lo a ni. Kan tawpna turah hmun kan thlang thei lo. Ti mai ila i kan in an chhiat lam a ni lo bawk a. Champhai atanga lo kal leiin a an hnawl ringawt te kha en teh an rawn chuan leh an thil a inkar kha a tawi rih mang e. An sawm tun a tel ang em? Tel lo ang. Khami kuariah khan ka tawp dawn tel hre miah lo ang a nem kha. An thlan pawh an lo. Chuvang hian teh ringnun hi a ho lutuk tlat nia. Nakin a kum sawm tel a ngaihtuah a, naktuk tur hre leh der si lo. Naktuk khawvar dan tur pawh sawi thei lo hian nia kan nuih hawk hawk a ni. Kum sawm tel kan ti vel, kan han chhut vel kan ti vel a, calendar nen chiah loh pawn hian tan thlap chu tha a, mahse zan khawvar dan tur pawh kan hre thei lo. Sam ziak tuna zawh ber chu Lalpa ka tawpna tur leh ka dam chin tur hi engtin nge tih mi hriat tir la, a ti mai em? Ka der dep zia hi mi hriat tir ang che a ti tawp mai. Der dep in kan lo khat a, der dep em em hian a nei kan lo nun mai mai ni. Mahni rawk a ka hmu ka hmu asin tih te an lo liam mai mai thin. Mahni pawn kan inbia lawm kan ti a liam tlat a. Lalpa, ka tawpna tur leh ka dam chin tur hi engtin nge ni tih mi hriat tir la, ka der dep zia mi hriat tir ang che. Kuarin kha zat kha min hnawl dawn a ni tih hre miah dawn lo a rawn chuan tlang. Rawn chuan tlang vek a, an rin lohna hmunah vek an tawp a ni tih Pathian thu in a tawp mai. Kan dam chin tur pawh kan hre miah lo. Tun lawk kawi hnih khatah khan an la nui thei sin, an lo mi kha fiamtu pawh an la thawh mai thei. Mahse tun lawkah khan nui mahse an tap leh dawn a, nakin lawk an dam chin tur a ni. A ni mai em? Kan der dep em em a ni e. Lalpa ka tawpna tur leh ka dam chin tur hi engtin a ni tih min hriat tir la, ka der dep zia min hriat tir ang che. Ngai teh ber u le. Ngai teh. Ka dam chhung hi. Ka dam chhung hi. Kut phah bawk lekin i siam a. Kut phah bawk lekin i siam a. Ka kum hi. Ka kum hi. I mit hmuah chuan. I mit hmuah chuan. Engmah tham a ni lo. Engmah tham a ni lo. Mitin hi. Mitin hi. An that lai ber pawhin. An that lai ber pawhin. An pumin. An pumin. Engmah lo mai an ni. Engmah lo mai an ni. An sual lai ber nge that lai ber? An that lai ber pawhin an pumin engmah lo mai an ni. Sual lai ber chu lo dah that a, kan that lai ber pawh chu engmah lo a nih chu. Hlim angin an leng tak meuh an buai thawn tak meuh thin a ni. Hlim tih tur a lo ni awm lo ve. Hlim tih chu tak nei lo hlim thla a lo ni kha. Inher vel mai mai khi. Hlim angin an leng tak meuh a, an buai thawn tak meuh thin a ni. Ro a khawl khawm thin a, khawmtu tur hre si lo. A sawi mai mai ila, ro chu theih tawpin pa ber a khawl thei a, mahse a khawl chhan loh takin a khawmtu tur te an ti ching pen vek thei a ni. A khawmtu pawh tap lo ten an siam thei. Mahni thawhah inah tak nge pawh riak ngam mang lo awm thei tlat tawh mai a ni. Zep pawh ngai lo hemi chu. A khawmtu tur avanga a khawltu tap hian tam tawh em mai. Ro khawl khawm thin a khawmtu tur hre si lo. In tha pui si in nuam der rei te awm thei tawh ang. In tha em em in lian pui si in nuam miah lo. Pawisa avanga in tha Isua lo a in chhia a nem kha ni tlat si awm ani. Chung te te han ngaihtuah a fel tuk subject tu sawi hi. An that lai ber an pumin engmah lo mai an ni a. Mitin hi hlim angin an leng tak meuh a, hlim bak pel khan awm lo nih chu. Hlim nihna chu derthawng sen a lo mi, takna nei lo. Hlim angin an leng tak meuh an buai thawn tak meuh thin a ni. Ro a khawl khawm thin a, a khawmtu tur a si lo. A khawl lamah chak mai la, a khawmtu turah duhthu kan sam phal ve. In tha pui sa si a, a khawmtu tur avanga in nuam lo deuh chang thei pawh awm a ni. Chuvangin kan chanchin hi a lo tawi khawp, a lo ho khawp mai. Thatna kan nei lo ti lo, an that lai ber pawhin an lo ni kha, an pumin engmah lo mai an ni. A chan chuan dek chengin a kan that lai a lo tha lo em a ni. Chanchin bu an en ila, pa fa pawh a lo inthen ta mai, pa fa pawh i tui thla ta mai a nia kha, nupa pawh lung in ei khung ta mai. Kan that lai tak chu khatia kha mitthla lang miah lo an lo ni, kan that tlan lai chuan chung mai mai lek chu kan lo ni. That leh that in lawm a tha mai mai chauh kan lo ni a, mitin an that lai ber pawn an pumin engmah lo mai an ni. Hlim angin an leng tak meuh a, an buai thlawn tak meuh thin a ni. 62 chang kua kha tlawmte. Mi chite te hi engmah lo mai an ni, mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Buknaah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Eng ai nge kan zan? E, kan va zang awm tawh deuh ve. Kan sawi leh tlek aw, mi chite te hi tura ule. Engmah lo mai an ni a, mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Buknaah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zam zawk a ni. Eng ai nge kan zam? Engmah lo kan ni chu dan a tia thenkhat chuan mahse engmah lo aiin eng nge kan ni zawk? Engmah lo mai mai ai pawhin khawvelah chuan hnam ropui leh hnam tenau kan awm ve lawm ni. Keimahni ah chuan inbuk ila hnam lian in rik daih a ni. Mahse Pathian min buk ve ve se a tihna nih chu. Amah min rawn buk ve ve takah chuan eng ang nge kan nih kha? Mi chi lian te engmah lo mai nia mi chi te te pawh hi mi chi te te engmah lo an ni a mi chi lian te pawh hi engmah nge kha dawt mai duh an thlang teh u le engmah lo nge thlan awm dawt ti khan engmah ni a engmah lo nge zia awm dawt thlan tur a awm em awm lo chuvangin Bible hi en ila a fiah tlat tlat mai ni. Mi chi te te engmah lo kan ni lai khan mi chi lian kha enge kha? Engmaw? Mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. I ti leh kher kher tiang bukna ah chuan ti ro le. An kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zan zawk a ni. Eng ai nge kan zan? Kan changkan lamah chuan inbuk phah kan awm lo e, a ni lo a mi? Mahse Pathian mah kan mizia ve ve sawi lai hi chu mi lian pawh an en anga Pathian mah chuan dawt a lo ni a, mi si te min an en leh a, engmah lo min chhuah leh a. Chuvang kan zia lam sawi na lo ni e hi chu kan zia lam sawi na. Mi chi lian pawh an awm ropuina angin Lalpan en sela, ama zia khin mami min en dawn tlat. Ama zia khi dah bo na nei tlat lo a, khi pui khan min en dawn a, dawt a hmu ang a. Mi chi te pawh ama mi zia min en chuan engmah lo a lo ni reng mai. Chuvangin en en rawh u. Kan engmah ve na hi a nia lo hnawksak em em zawk chu dawt mai an ni. Bukna ah chuan ti leh teh ang. An kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zan zawk a ni. Eng ai nge kan zan? An that lai ber pawn engmah lo a ti tawh. Chutah chuan min buk chiah sela a ti a ni chu. Buk te chu khaikhin sawi nan lo a mi? Min rawn khaikhin ta ngat sela chuanin Helai mi chi lian hian helai mi chi te hi hmusit viau mah se, Pathian mah chuan dawt a lo ni ve mai a, a nem kha a hmusit em em pawh kha engmah lo ka lo ni leh mai. Suan tur kan nei lo, engmah i sawi tur pawh kan nei lo hrim hrim hi Pathian a sawi tum tak chu Pathian a thatna atang chuan ka thatna chu dawt a nem kha, a hmangaihna nei atang chu ka hmangaihna chu dawt vek, a khuaihna nei atang ka khuaihna chu dawt vek a lo ni a, hei zawng zawng hi a awm lo ni lo a awm zawng zawng hi dawt a ni. Keini pawh awm a awm ve a, mahse engmah lo vek ka hmu a. Sap pa leh keini te min rawn khai thil se chuan an chung nun zia chu hruain a siam bik lo va. Mahse mihring leh mihring ni lo Pathian hma a ni. Kan hriat tawh mai em? Min rawn khai kim ngat chuan kan zo te vangin mi chi te te engmah lo kan ni a, mi chi lian tak pawh chu dawt a lo ni e. Bukna chuan an kap e. Tichuan tlemin ka sawi ang a, tichuan vanzai kan rel ang a. Kan han tawngtai pawhin, Aw Lalpa, ka tia ka hmuhin Lalpa a lam ti ka tih pawhin, ka mitthla tak chu eng emaw takin a bual ai thei tlat a nia kha. Nalh lo deuh deuh ka lo lar vel thei a ni. A pahnihna ah ṭi deuh mai ka biak zan a awm. Ngampa deuh sur a ka biak zan a awm. Pathian khi ai pui leh ai te nei Pathian kan nei lo va. Ka ṭit hru chuan ka nungchang a phatsan. Ka theipui hna huai lam a nih chu. A fiah mai em? A lo kir leh ṭhin. Tichuan a thar ka lawh hlim erawh chuan ka be huai deuh. Chu chu ka intuam hlawm ṭha deuh tihna a ni. Ka nungchang sawm pawm a zia awm deuh. Chutiang mai mai chu Paul-a'n a huat ber a ni a. An rilru te chu tlawk deuh le. A inhnial a. Thiam a chantir thu la. Thiam loh a chantir thu la. Thiam lo a chantir thung Rawng a. Rawng chang tawh pah khan a sawi ngat a ni. An rilru chu a inhnial a, a chang leh thiam lo in chan a, a chang leh thiam lo in chan leh a. Khatiang kha Pathian biak dan a ni lo ve. Pathian chu thlarau a ni. A lawm i kha. Thlarau leh thu takin min chibai buk tur a ni. Pathian ringin kan lo be lo, Pathian kan el a ni ber zawk. A ni deuh zawk mah mah em? A ni deuh em? Amah ring mai lo khan amah kan el a ni. Kan mizia a hriat deuh leh kan tawngtai a pawi lo deuh a, kan mizia kan tuai hnung deuh leh a pawi leh deuh khi sakhua mai mai a ni, Kristian tih ka nia lo. Hi Pathian thu dik tak a ni. Tawngtai suh u, lam a ni lo chu. Peih phawt chuan tawngtai zel tur a ni. Mahse, Pathian min biak ka tana, amah ka biak nana min thlansak hian nge ka biak ka, keimah ngaihdan mai mai inti erawh kha chu a kar hla ngawt ang chu tih Pathian thu a lo ni. Lal hma kan din dawn pawn kan silfel kan en deuh a niam kha. Pathian hma kan din dawn pawh kan nungchang lo mi lo lang leh vat thin. Ka tiang deuh khan a chhiat chuan kan chhe duai duai mai a ni. A that deuh leh kan huai deuh tang tang mai a. Khatia kha Pathian chu ni miah lo ang. Danglam ngai lo Pathian a ni. Tih hi kan el a lo ni e. Kha kha sim a hun kan te duh chu. Ti danglam thei lo. Kan lamah la kan kan la thei lo kan ti lo. Kan kan lak hi siam danglam thei chuang lo. Lalpa thu a tharin kan zat tan man min sawt chhuah ang deuh rawh se.